medical zirlai no pangpakhat henai chu university jima hian ataksa ri na te ti zan tumin a thei top chuan exercise alo la ve me ka me chepian dikle pian moi takte chu a ot ve thin khop mai henai hian ari na chu ti zan tumin thei top chua ve ma se ari na chu akiang thei meu lawa nula pakhat alai nei chuan 12 week challenge taksari na ti zan na chuan alo tel ve tuem ti chuan hanai chu lo zota ari na te ati zan thei ngei be sein alai nei som na chu alo pom ngal hanai te group chuan mithi ruang tharlam tak mai hi inzirna tan chuan an mang me ka chu mithi ruang kuta nail police in noi le hanai nail police nei chu alo lai in angchi zui henai chuan in lama ho nu chuan nail police te chu watifaya athil ti fel turte ati fel nu chuan a thian te nen a birthday lom turin party na lama chuan an kal zui ta ani hetia a thian te nena an ti ti lai hian an pi hla deuh taka me chepakhat thu hian aron nui le thina a thian nu niki chuan wa betur chuan a lo ti henai chuan ngai thu tak du lem lovin washroom lama chuan a kalsan ta zoka chunu chuan washroom lama chuan henai chu ran zui lutin a thian nu lui milisai hi alo niya milisai chuan a chanchin te chu lo hrilin pil man to tak mai grey an ti chu a ve ni phot chuan a taksa pian phung chu rei lova adang lam ngal tur thu alo hril milisai chuan a thalak hlui te chu lo en tirin tun dit mun nen chuan a in thlau hle ti chu a lang chiang reng maya apil ai ang chu a ani chuan ei le ina insum angai chuan lo thu te ma se ataksa a reilawa aron lan chua tur thu te chu hrilin a fak thiam hle maya alo ve du tak takani chuan ti in en chin nan pin pakhat chuan pe ve a hemi zan hian hun hlim tak chu mangin an eya an in boka faifuk thom ni tak hian atu zianga chuan aron ti har hlol mai tunge ning o tia an hoi kwal chuan tuma a mutlat lo ngai that lo na em po nei lo chuan a tho chuaka mi pakhat korpo halo fia lutuk lo hi kat litlang kuala hian alo lang theya tuktina ati thin dan ngai te in bukna chuan avadinga magdeu main a kg don mai chuan ari na chu alo tladuai mai le alom lutuk chu rang takin milisai chu engzat man nge ti in pil man to tak mai tia a soi chu awazot zui ngal a thian nu message thon zo nu hian 12 days potato master challenge an ti te chu a in kuala anu le pa te tlo tura vakalin in chung alu ma ho chuan anin hau thom chu a hreta tlat mai in thlarung deuh tak chung chuan avalut phaya anu chuan cctv camera hi alo fit me ka a fanu bula chuan happy birthday lo ti in atan liu ke khi alo siam sak boka atuk le lama chuan henai chuan milisa in a pek pin pakhat jok chu lepa chuan an en china a result chuan a bar khai chiang kher mai chu pila chuan sodium le potassium chu alo sang em maya chu tiang chu mi hring wa pa chau lo chuan mu tur awang hle a medical student chen khat te phei chuan a thian nu milisai chuan tu te taksai ma tak chu a ral vek to dona ni chu ti in fiam thu te chu an lo tho ve a chun lama chuan an ti dan ngai te in mi hring ruang bok chu an zeidar le a an group ho chuan an mi hring zei mek chu bek bar tha ti chuan a ming lem chu an vuak nge a anak ruvel an zei thlak to nu chu hanai chuan da tira ma se ngai tuana dang lam tak mai chu ta chi chuan anei tatlat mai midang tu ma an om to lo nu chuan chu nak ru chu in haral na farne sunga chuan awap thleng rak mai chuan a harala chu wap te chu in lama chuan honin adip le zual theina turin a rot zui le boka capsule chunga chuan chung wap te chu handa in a voi khatna tan mi hring wap chu a ei zui ta ani reilawa ril tram pumri kan tiang mai khan apum chu arun ringal rui mai ma se enga ma chu ngai du lovin bedroom ma chuan aluta heti la hian
in book na waiting scale chu ron che in mu thei si lo eng thilimani chuan in book na chu arun rapani ti chu a chiang viau mai atuk lai lama chuan 12 weeks body transformation challenge alane in a hoi hot chu azum ve take ke a zan aloni chuan apum chu arun rile takur kur maya ice cream tele ei tur rang fridge lo omte chu a eizui ngal a thingpui in tur alum mek lai chuan ketlia chuan anung lampanga ding million pui mai hi awa mutatlat mai ranglo tuk chuan anung lampang chu awa hoi phaya ma se tu ma an omtlat lo ketli chu an en lea ama angchi khan million z mai chu alo la ding reng si chuta amu reng lai chuan chu thil chu alakal son zui anai po chuan anot bulama chuan chunga thil mu te chu athil eiwanga thil thleng nge amu sual pal mai niang ti te chuan alo ziak kai ve boka atuk le lama po chuan ari na chu ti niam tum chuan thei top chuan exercise chu ala zui le bok ni engamazat aliam tu phai chuan ari na po chu atla chak khop mai ma se heti chung hian athil ei chak zong tele athil ei du thin te chu ala ei chun zom zel thowa ala nei po chuan weight loss na sat to wang chuan alom pui thu te chu alo hril ve a 12 week challenge san nei me ka taksa in thlak danglam na saber pol ani wangin ala nei chuan athalak chu po sa phalem ti chuan an zota ani po chuan lo rem ti in an pani chuan thla te chu an la du na hengan thalak te hi Instagram lama chuan ale nei chuan a upload chui nge a zan khat po hetia thila ei mek la hian akatli reflection atang chuan anung lampanga hian tuimoni ading lai hi amule tatlat mai dar thalang lian tak mai chula in ketlium na bula chuan an hunga anung lampang an en chuan eng thilma alang le chung tlat lo dar thalang kumkwal chia alang theiani ti te chu a hrele zela pian mong lampang chuan anung lampang chu an en lea heta po hian alo lang le tlat mai uluk le zual zo ka an en chian nak chuan school lama an sei thin bar thai ngei mai kha alo lani zui henga thil mu zong te po hi henai chuan a dairy lama chuan a ziak lut le vek boka tu khat chu anu hi man mo zet mai hian a chen na apartment a chuan arung kal hlol mai trip nei tura a chua tur thu le apa chu a man changa lo watlo turin anu chuan henai chu ron hrila hanai mun na chung zona hian nulian zet mai big bar thai chu run ta thla in arun del chi tia hian henai chu amang ramatang chuan arun har zok mai hetiang hian mangchia rap thlak tak chu nenga moza chung chu anei chun zom towa athil ei du zong te po chu in sum hop lo chuan henai chuan ei chun zom zelin bar thai ruang an zei piang chuan aru then khat te chu farnesa chuan haralin adam doi tur chuan apang chun zom zela ari na po chu tlemin aniam pha zel bok angai dan makpui te chu dairy lama chuan ziak lutin hun rei tak chung mi hring vap ai ta ka chuan keji somnga pakwa chau ani veta kar som pani chunga a weight loss za tur chu rei lo te chung chuan a pai fel der mai alani chuan alom pui rolin ari na atlak niam theina turin thil thalote atm ti chuan a zot tapong mai anai la chuan eng thil ma thil thalo ati lo thu chuan alo chang ve bok anai chuan titura atiang chia a thin thu chu a hril vele boka tung oi lo do lek chuan in lampang chu apan suita ani banga tar 12 week challenge poster te po chu potla a heti la hian chocolate pakhat hi akianga chuan arun in the phei ringot mai ngai thachi lo chuan chu chocolate chu la in a ezuita chuta chocolate dang po chu arun in the phei le a ama ti boy fo tu bar thai ngei kha ani chu aring ket tabur mai chu po chu ei le in chocolate tam tham tak mai hi arun in the phei ta treu mai medical student how chuan bar thai ruang an zir chian na tang chuan liver cancer anei ni ti chu an mu chuwa ka atuk le lama chuan henai po chu
jim lama chung kal vele in locker room a hian alene nen chun aning kom duna anim malama alo tong khum dana wang khan alane chun hanei laka chun ngai dam chu dila hetia in po taka aning kom nu hian alane chun hanei churn pan na in angai na ni ti riat takin arun fob zui tamai hemizan a ho tang hian mi hring wap chu e chun zom to lo chu aril ru ka mi hring wap alane ang ta po chu Tupperware chuan anda tha a eitur junk food ta chu da tha in atak satana thatur chi chu ei chu tum zui ta hetia eitur tui hnai chau eituma ain buat se mek la hian office kong khar chu ama hian arun in honga thil dik lo engamoni tak chu a omani ti chu a hrethiam ngal lau thong deuh tak chung chuan office kong khar chu avakhara a thufel deuh chi tia hian office kong khar chu angai te in arun in hong le ngal apum la chu ama ang khan arun rile tarui rui mai fian te chuan a hnung lampang chuan ena barthai kha lung oilo zet mai hian alo ding reng mai fritza ei tur ta chu han la chuakin eian tum u ka ma se ei talo chuan a pei ta vek zo ka ei tur te a pei zo nu hian anei chu room lama chun lutin room kong khar chu a khar zui ngal bok ma se reilawa a room kong khar po chu ron in hongin lung oilo taka barthai kal thom ni om tak po chu riat tur a om zui ngal ma se hanai chuan ngai poimo du lovin a room kong khar chu kha tha in amu zui vele mai boka angai tu na sense pa ngai an nei le meu chuan fritz kia nga chuan loading le reng toin fritza ei tur om zong zong ta chu alo ei zo vek to chu ni in tu kha chu henai chuan cherna dam doi grey pills tia ei tir tu melisai chu awa muwa henai chuan grey pills tia an riat chu mithi wa pani thu te khoya tanga nei nge ti te thil dang lam deuh ton te anei vem ti te chuan a zo ta melisai po chuan mangchira thlak tak tak te mi tuwi moni in a thlir reng nia a hriat tlat thu te chu a hrit ve a rum khat po faifuk thom ni om tak hria in a hoi kuala engma a hmu lo thu te chu a hril tel boka ma se heng mangchia zong zong te hi grey pills a ei to lo hnuwa a nei to lo thu a soi tel boka milisai chuan in check up ve hrim hrim tura lo ti in an han in entir chu a penkrisa hian bok te tak te hi alo oma ma se chung thil te chu thil hlom lutuk an ni lo thu doctor te chuan an lo hriat tira pa ngai tak chuan henai po chu om ve zelin gym te po chu alakal chun zum zela jankat library a lekha azir mek la hian amit mu pakhat chu ama hian arun cheta zok zok mai ama ngai po chuan chu thil chu hre in a hlau ngang mai atuk le lama mi hring taksa an han zai te chu ke kang vek mai chuan mu in ei te chu a chak ta em maya midang te chuan a dan chu makan ti ni ti hria in ein beng dai le the hrama ama lo hre chiang ve em tu an thian nu pakhat josi chuan a tha ti chuan henai chu lo zo ta josi chuan a thil ti thin thil thalo tak chu ti to lo tur te chuan a lo hril ve a anin muthiam lo lek nge ni emizan hian anai chu alani ti na chun vakalin unhlim tak te chu an mang du na hetia khuma an mut mek la hian apum chu arun rile tarui rui maya an har chuale meu chuan alani fritza ei tur zong zong te chu lo suwa samin alo ei chiam mai hi alo ni athom chu hre in alani chuan lai chu arun la on zui in thlung le in thiam lo tak chuan henai chu alo oma alani roommate po chu rongkal chuak ve in athil mu chu makati khop mai zak tak chung chuan an in lampanin hanai chu a ho zui ta ani a ho konga dar thalang an mel zok chuan bartha in alo zui rengani ti mu chuan lau thong in kongsira ei tur dora chuan akal lu ta ei tur te chu lein man mo takin in lampang chu apan zui ngal etia aruma nu hian reilawa arum kong khar chu arun in kika
เล้าทงตะกะไออันเริงลาเฮียนอาปาจวนโทมาเรียดทูเลอามานียมติจวนอรุณโซตาเอติลาเฮียนดาร์ทลังจูรุนโปอินตุยมันเฮียนอรุณทอกคุมันีติจูอาเจียงแรงไม่สุดาดาร์ทลังจูรุนขีอินอรุณเกจุยบุกะอักขุมาจวนมุไทซีเลวทิลริตตักเฮียนอรุณรับปนีติเรียดตักเฮียนอรุณอมจุยตะโบกบาร์ไทติลุงโอยนตูรินอาเอตูเลซาเตจูอาเอบอร์บุร์มายาอาปาลาจวนอาทอมเรียดจูอามาจวันเลวดีเรียอินกงคาร์จูเลวห้องตูรจวนอาเลวติเวเชนบกอามังอังเลริลรูหาจวนอาปาจูกัลเบาตูเลนอปังเชียโปอันนี้โตเลวทูจูเลวฮิลินอาเลววินเน็กไม่ไอตูรซงซงอาเอโจโตนูโปจวนอาริลตรามจูอาลาเรไทจวงเลวฟริชมนาจวนวักลเพยินไอตูรอมซงซงจูอาเอโจเลเวกบุกะอานุยินคาเมรากัมคาเรชัวกินอารูมาจวนอาลาเพยาเฮมินูเฮียนโคลเจตชุงละมาจวนอามุจุยตาอันนี้อันหาร์ชัวเลเมวจวนอันเบียงอาเฮียนไอตูรเทมเตฮีอาลูลากายามักติตะกะวิดีโอฟุตเทจอันเอ็นจูอาทิลหมู่จวนอาบาร์ไข่เจียงเคร์ไม่โคลเจตชุงจังคันเลวทูชัวกินเท้าอังไม่จวนอาลูโอมาไอตูรบางน้อยซงซงเตจูเลวเอเลอินบดีบัตเตอร์เตจูอาลูเลียกลุกไม่ฮีอาลูนี่คาเมรามาอาดานเตจูไอินราปินอามุลทีเตจูอาดิ้งซุงมายาที่ละไอนัสตุลอาตักซาลาจูอาเชร์ตุลบ็อกซีอารุเตจูอาหลังชัวโตมายาอาหันอินบุกเลจูเกจิสมลีปังอาเจ้าอาลูนิโตอาเดรีละมาจวนอารีนาเตเลอาทิลตนจุงจางเตอาเจียเมกลายจวนอารุมกงคาร์จูอารุมอินกิกเลอะกงคาร์อาวะหอนจวนอาปาเฮียนเป็นเกคีอาลูเซียมเวจูนีอินอาปารุมละมาจุงกัลเพยินอานิงกอมดูนาเอติยาเองมาเช่นอานิงกอมนูเฮียนอันทูจูอินบาดฟูลาวินอานินเนียลดูเลตะเร็บไม่อาเจอจากลุตุกจูมังอังโตอินอาเทียนดูจะซีบุลาจวนติดานตูร์จอมปุยตูร์จวนวังเอนาจะซีจวนเมลิซาอินอาเปียกทรินเกรปิลซูไอโตเลวตูร์จวนอาเลวตียาฮันไอจวนไอโตเลวทูเลอามาเสียมเงยไอทูจูอาริลตะไมจะซีจวนเองเงยสวยอมเจียติจวนอาโลโจเทโฮอาอันไหนจวนบาร์ไทตักษาไอทินทูเตจูอาริลตะไมจะซีจวนจุงตักสวาบเตจูไอโตเลวตูรินอาหันตียาอันไหนปอจวนไอโตเลวทูเลมาเซบาร์ไททลาจวนเองติกไลปัวอาเจนจิตลัดโตทูจูอาริลจุยโบจะซีจวนอาทิลสวยจูอาโอยเจียลวันนี้ตีเรียอินอันไหนจวนเฟียนมังจวนหันหมูตีระตุมาเซอลังไทลัดเลวจุดตาเอ็กซ์ไซส์จูหันลาอินอาริลตรามเดบาจวนอารุณลันไทไม่จูอาเบยเซยฮันไอจวนเฟียนเตจูหันเอนินอันนุ่งละมาจวนบาร์ไทจูมุเลตามาเซเฮติจุงโปเฮียนจะซีจวนอันลับมุเทจวงเลวจะซีจวนอันโคเลซาริลรุลัมปังด็อกเตอร์ไม่ตูร์จวนอาเลวโรนามาเซเฮติลาเฮียนบาร์ไทจวนอาไงนี่ติฟินเฟียนานคอมพิวเตอร์เตเลทิลดังเตจูอารุณเททละช่วยตะไมที่ละเอนัสัตโปเลอารีนะอัตลักเนียมเซลทูเตบาร์ไทจูเลียนตุลินอันนี้จูชูริลจังอาเอรัลเมกทูจูจอซีจูฮิลาอันเทียนนูมิลิเซยไงปวินมังเชียรับทักตักกับหมูทินทูเตจูอาริลเวบุกาจอซีเนนเฮียนบาร์ไทเตเจเนอินตักจูจงชัวกินอามิงดิกตักจูเกรซีอาลูนียาอาอูนาวนูจวนเกรซิจูมิทตักเลมิดังเตจันปุยไปตักอันนี้ทูเตเอเลอินดูเวตักไม่อันนี้ทูเตจูอาลาวฮิลาอันไหนจวนจะซีบุลาจวนเกรซิทลาราวจูอันโนชัวเทดานอาเรียดเทไม่ทูจูลาวฮิลินอินลำปังจูอันปันดูนเลตาอันนี้อินวัดเลนจวนอันไหนนูจูอาลาวเลดเลตัวอันไหนจวนหันกัวชดินอาลาวเล่เลดูโตโปอารินลาวทูจูอาลาวฮิลอนุจวนเจรติเดวนิตูระเนอดัมทราเอ็มติจวนอาลาวโจตาอันไหนจวนอัฐทัวลาวชางินอารุมลำปังจูอปันดิ้งจุยงาลอารุมชุงอาวาลูจวนบาร์ไทยวาบแรงค่ะหมดตูร์อาลาวโตลาว
anu chuan aru malo then thiang hlim sak vek to hi alo ni man mo takin bolhlo paina chuan kal nga la wa nei thlak deuh main bolhlo zinga chuan barthai wap chu azuk mu chuak lo mai in chunga alu le deuh chi tia hian apum chu aron rile tarui rui mai anu zo na po chu chang to lovin fritza sauce te chu a in ngal bor maya ultrasound chungchang te chu zot ma se a result a that thu chu na changa ei tur dang chu azong pa zel heti la hian kongkhar chu aron in kika hanai chuan anu chu honglo turin te ma se angai thlak man lo kongkhar hona tumlai tak hian kongkhar chu na zetarun in hongin anu chu a hlap thuai mai chuta anu chu pot chuakin room danga chuan akal pui ngal barthai chuan thinrim takin hanai chu aron machona thilte chu aron ti chia aron tiri rum mai chaukalama tlana tumle lai tak hian barthai chuan atukum sama chuan alo man chat mai chuta han the thalin atak sarit zet mai chuan akeya chuan aron rap zui ta hanai chuan oven cleaner hi mu in athil mu masak ber chu a in tapop mai wa nei thlak deuh main a in zo rual hian barthai thla chu akal bole ta barthai ruang an zaina ruma khan hanai chu in kal kumin athil ti tur a hriat thu chu josi bula chu na hrila josi chuan lo hong turin te ma se hanai chuan a hong du tlat lo minit somni chung hun petura ti in drugs chu atipa zeu bok apan kris sabok chu barthai ne na anin zom na ni a hria in ama nge chuan chu bok chu pai atum do na ni ti sen hlo hnem lu tuk wanga a thi mai lo nan josi chu minit somni nuwa lo boi pui wat tur chuan a hrit zui bok a blood sugar a niam thei nan chuan injection in barthai ruang ke nga chuan amu zui ve ngal barthai ruang chu ron che in alam te chu aron hoi ni chu na hria a chuta thil mu sual nge thil thleng tak zok ti po hriat lo khop chuan thil chu aron dang lam tran ta atak sapum pui mai chu sarang hian alawin tuam vek maya chu sarang chu han pot hongin bolhlo tam takara hian alo oma chung sarang te chu an keu chuan in zaina man ruwa hi alo oma in zaituma a in tin tu mek lai hian barthai chuan muang chang hian aron pan phaya aron thlen phai ma chuan in zeizo man ngei tum chuan man mo tak chuan hanai chuan apum chunga thilbok chu alo zai meka a in pe fel man or tia hian barthai chu ron thlengin aron soi satanek mai hemi nu reivak lawa hian barthai chu abo zui ta ani josi chuan a maya chu ron bengin hanai po chu aron har chuak ve ta atopa chuan barthai ruang po chu hal ralin a har satna tang chuan a fil him ta ni chuan a in hria a kutkin te po chu a tira nail police a hnoi ang chi kha a hnoi le tabok an semester an zo ni chuan doctor zirte ta na an taksa an chungten an donate te chu za taka thla liamin heta hian barthai unaw nu po chu aron tel ve nge an thil zirte an zo nu ni engemaw zat nuwa chuan hanai chu alani ti na chun vakalin ngai dam te chu avadil vele amma tang towa lawin ngai na sa ani to nen thil thalo tak mai chu an ti dun le hanai chuan eng thil muni hi thialin an har chuale meu chuan a thian nu alani taksa chu alo ei vak mai hi alo ni a thian nu ruang chu alo let reng maya barthai laka tang khan alo filim tak lo nge ama hian thil thalo tak mai chu alo om ve reng zok ti po hi hriat ani ta lovani